Tang chui ke kenga yuyan ma adin chuan makalau ti hle a voi khat ma birthday cake la nei ngai lo ang mai ani batia chem hlum ma a du thu sam tura ati po in a ria soi tum chua tang chui chuan a ti hle in a ri lawa soi turin a shil nga la tang chui laka chuan alomin a pian cham hetia anga alalom ngai mi lo thu chu a shil bok aquarium a zanri an tum lain yubingan tangjui hne na parcel lak saka petura thuaron pe ka wangin tangjui chu atlan ho nga la atilawani chuan poisa choi bela awo wanga ni ra sur na satak nuaya nihlia po keng lovin atlan dor dora yubing poin a local du tak takarin lo la ya ra sur nuaya a mu chu makati in a inthiam lo man hle ano pan lai chu akia nga run langin tangju in atish omto na zong zong ngai to a khongai mi alo tur chuan alo thlem ve boka ma se yubing chu apuitling to a no pan lai thil ti te chu thu tak khu ka khuk pui a chul ber lo ti chu a she thiam thung tangjui ro sur nuaya in chui tlu mu chuan nihliap nen apana ma se yuyan chema sa zokin tangjui chu a shwai ta a anom na ruma yubinga thlen chuan tangjui chuan thin rim takin a an khum bor bora yubingan ngai dama dil na po inga ma ngai lovin sheom taka om turin adu ve renga chuan ngai bok atu zinga yubingan tangjui a biak don chuan a phone chu hwan hwanin lo changa yubing chu an khum shepin ama awanga tangjui class culture lo zia te chu a soi khum chiama ama awanga ro adawa wangin akhwa asikti chu asoi tel bok yubing in thiam lo chuan tangjui te class sakalin a present saka hwan hwan chu tangju aya present tura a oti sin tumla ya midang an lo present awang chuan makati hle yubing chuan uluk takin no chu a copy ve mol mol bok tangjui damle to nu chuan yubing hne na aba chu arang thei ang bera rula zalen wat chu atum ru hle a hwan hwanin a aya present saka not po uluk taka a copy thuwa soipo chuan tangjui chuan ama ti shom na tur thil dang arwa man le na tur man ruwa ani chu a ring bur thung yuya nan a kau chwa chuan envelope poisa tam tham tak chu a pe a ma se tangjui chuan ala mai du law ri thei tak ni ya a sha ta wangin dan phal lo thil atia poisa chu neya a ring hia la yuyan chuan a ri thei lo thu chu a shil thei ta bok thil a ei tam lo chan chu anu in a shek chin wang ani a smartphone a nei lo chan po a training ati boy a rin wang ani a poisa po chu a lo man do na mi ani a tangjui chuan a puk sak ang tal po a pui chu a du ani tangjui chuan part time job a thokanga arang thei ang bera rul turin poisa chu alak saka yuyan chuan tangjui thutluk na chu engpo ni se yubing assist na changa bang tur chuan adu berani ex dragon team ten practice an zo nuwa in thak na room anom lai chuan yubing chu tangjui nen an chai lai lai hloma tangjui run lu thutin a poisa ba chu a run pe a midang te chu enga ma angai me law yubing chuan an mi mal thil a soi duwa wangin midang ho chu a chwa tir ta veka yubinga na poisa chu pek le tum viau ma se tangjui chuan a thu hnuaya da le dan ringot angai to awanga pu tlatin a chwa san ngal da ya a zalen na chulomin tangjui chu a hlim hle a an university ya first year zirlai te puala party an siama chuan kal turin hwan hwan chuan a thlema a tira chuan a du mai lo ma se a ei tur du zong a tam don ti a soi nuwa chuan som na ngai to lo jan kwa poin yubing chu som chwa nge ya tuma first year zirlai tan chau ni ma se yubing chu university ice god ani angin osam te in alu thei do na arwala lu thei chu a in be se ani chu mai ba ka yubing chuan mei chia te mit ala le hle don ti chu a sheboka shwai chu a chumi chu man chang kai tum ru ve hle tangjui te chan ho party na mun an thlen chuan an mani mazon chewa an kal sang dia la tangjui chu ei tur ma chuan akal chat jeng yu poin hwan hwan mu phak lo tok tur velin a ve reng boka
Jian Gua a thlem na sang sang mang chuan Yubing po party na hmuna chuan a kala meiche hoin Yubing an endu hle ti a hria a Jian Wu chuan Yubing nen chuan thian tha tak an ni ti len tir tumin thei top chu a lo chua ve bawk Zhao Ran a run lan ve chuan Yubing chuan pe hel sha matuma ma se Zhao Ran chuan a hmu chatawangin a pan ding ngal chuan lam siama Yubing kalson chu Zhao Ran chuan zui ve mai tuma Jian Gao chuan a lo dang thei sham Zhao Ranin tangjui hmu chuan Jian Gua laka in thiar filim nan rem changa chuan a hmanga tangjui po in Zhao Ran su bepe bik lovin kalson mai chu atuma ma se Zhao Ranin a polet na a thom no chu a cheta tangjui chuan zak takin a pot phuivat Zhao Ranin tangjui thamlo taka chong khuma a thom no che chung changa soi chuan party na hmuna omte mi chu a chunga a fu thupa mipui kara changa Yubing ron kal chuan a jacket mangin tangjui thom no che chu a hlia khu a chatle chatlawa zo po chuan tangjui chuan thil thlengin a thon em wangin chandan tur po a shelawa Yubing kalson nuwa party na omte chuan a che dan chu an be seilo takani wangin an phun mar hluma Zhao Ran chuan tangjui hne na Biangchenga Linda a aron in son tho shilin a chuak ta ngong ngonga Jian Gua poin a zui ve ngal tangjui chu Biangchenga minga sha chuan a chhong hle bawk Yubing poin a che dan chungai toiletin ama anglo reu chuan a in hria a tangjui chu a du ta emni tia a in ngai to chuan thil ni theia angai lo thung Biangchen lo langin journalism schoola an how to pa ne nanin bia a Linda hockey team te achanga a report bua sai tur chungchang soidunin an how to pa chuan a pompui hle class an nei zowa hwan le tangjui ten an dorman pan lai chuan Yubingan alo ngaka hwan po inti zei takin a in thiar filim ngal tangjui hne na paper sign tur pe in alaka changa a zalen tak to tur thu chu a soya amimal thil a phaulan sak lawa wangin a poisa ba po angai dam boka tangjui chuan lo hnial ma se a zalen tak to dona wangin a ming chu a sign ta ngala Yubing chuan an game nei tur en tur a somin ticket chu a pe a tangjui chu a local nge ya be sei bok an ruma tangjui ta chan thum chu Yubing che dan makti in an soi khom lai laya Liu Ying chuan philosophy thirna atangin Yubing chuan tangjui adu ani thei ti chu a soya ice hockey game an chan chuan manager ma po in Biangchen te chu thutna ko mu a an player te ni na a shilpa mol bok Yubingan tangjui chu zong ruchin ma se mipui kara po tangjui mel mu tur om si lawa game malama chuan ex dragon te chu an che theilo hle bok second half chan ani nuwa tangjui po a in lana game chu a chang thata hle bok an tumpui te chuan Yubing chu ti thinrima chet khalan tum hle a ma se Yubing chuan an coach thu soite chu sharingin hun rem chang siam sak chu atum lawa an team an saknu chuan tangjui omna lam chu hoin anuya tangjui po alo hlim ve hle Biangchenan tangjui hmu chuan tangjui poin a hmu ve che a anui mel chu a re ria ya hol chu a chwa san ta ngal mak tangju lukhum the ngil Biangchenan la ka tum chu Yubing chuan alo lak khala geban khelzo nuwa Biangcheng le professorin Yubing an interview lai chuan Yubing chuan Biangchenan tangjui lukhum lak atum ve chu angai to renga Biangcheng po in tangjui le Yubing in kara chuan engthil nge om angai ven ruviau bok Yubing chuan tangjui le Biangcheng ringot chu angai to wangin zo na po chu a chang mu man lo hle a manager ma chuan a chan sak zel ringot tangjui chu an school le avela chuan lungai takin a tei kwala in ngai zong in nge mel taka mu chuan Biangcheng a sha chwa tir bok Yubing chuan hwan ne na changa tangju in a first love a mule thosha in tangjui chu a zong ngala tangju in a thil in a in ti buak chuan I thom na hu chu nangma in suve to ro ti in Yubing chuan lo fiama a rui laya a lua khum kor a lo suk sak to wanga ni
Yubing chuan engpo soidu anei ani chuan angai thlak sak vek thei thu chu soin atan a in honzia chu alan tira tangjui thong chuan atan atangkai na tur shalem lo ma se a soi ve ta tho Biangcheng chu a du in a chil thin hle a akalna university a kalve ngei chu atum thin bok chu thuwa sha chuan Yubing chuan a hma a media school in anga kal adu lai khan Biangcheng laka a ril ruput mang ang chu alaka apu ve angem ti chu alo ngai to a skating ban san chan kha ama wang ani em ti in Yubing chuan a zota Ahma huna ta na poimo tak tur skating competition a tel ni a thil thleng chu a soi chuak ta a in elna anjan ma in Biangcheng hne na changin message adonga tangjui du na a nar na thu le ngai zong a nei man lo thu a soi na chuan tangjui ril ru tina in elna a po chuan a ril ru na sa takin atlak niam pha a in elna a po chuan che tha hlei thei lovin a elpui pheikhok blade chuan a hliam pala a hliam chu a serious viau bok doctorin a hliam chu a ya thuk ni se chuan anun na a chan pha thei ti chu a shila a hliam dam tur chuan a tlem bera kum chan ve chu a du don bok skating chu ban san du lo ma se anu le pa te chuan a hrisel na ngai poimo a zirla ya in sorbing turin an du zoka Yubingan Biangchen a hwa empty a zo chuan ama le ama a in hwa zok thu wa soya adam thatnuwa po skating a chun zom lo te le adu thu sam zui lowin a ban san awang chuan a in hwa ni Yubing chuan a lukhum chu pelet le in I du du na I bung ro nu cha top su a ti a tangjui chu lo nuin a in thlak danglam to hle ti chu a shil ve bok a hma kha chuan a do in engkim deuh tho kha a hlawa tuna chuan a lo pui tling ve to hle ti chu a she boka tangjui chuan an match khel a an team chak chan chu ama wang liao liao ani ti in a hwai sen na chu a fak saka Yubing chuan a ril ru in ama awanga ti the ani thu le ama atanga hwai sen na a zir chwa thu chu alo soi ve thunga tangjui chu adanglam to thu a shil chuan tangjui chuan fiam thu wa changin ati ang se la lo fak ve lo tur chuan ati a an bo rak chu a hadam mel hle bok Yubing chuan middle school kha local dun ta se engtin nge hunan man chho ze lang ti te chu angai to a tangjui naya kwa tuma abana lek lai chuan tangjui in thu dang dai ron soi wangin a kut chu ala let le wat karena ron thim tabok nen an hun man bo rak chu adanglam ta vek tangjui in a fak na te ngai to chuan Yubing chu amu hil mai theilo Biangcheng ngai mel taka a chan chin a soya a ngai to thleni ro in a hnwal ngal veka a om dan chu da jang chuan a lo ning hle a Yubing laptop a chuan a thalak edit chu a tum ve ngar tangjui te chan ho chuan lekha an zir la in manager ma hne na changin phone call atonga coach chu in a mu du thu a lo shil coach chu chuan tangjui le wei te in el lai a mu to a chu mai ni lovin tangjui chu tunge ni ti le skating a eng ang che ange nu ma alo nei to chu a shevek bok a thiam na le theina a sha chian em awangin an ti ma tel ve tur chuan a du hle bok tangjui chu coach chu le assistant coach li te ma chuan a practice a speed skating team te chuan uluk takin an lo en ve bok tangjui chuan theina nei thawiau ma se hun rei tak lo chol wang to ani na a dai rei lo hle a ma se coach chu chuan a hun ton to a sha chan saka wangin a sha thiam viawa an ma mo don ani chuan manager ma kal tlanga an sha tir tur thu chu an shila building pon lama Yubing chuan zamru takin tangjui lo chwa hun chu a ngak ringa tangjui mu chuan a om dan chu pa ngai takalan tir chu atum sham an pahnia anin belai chu building chung lama changin coach chu in alo thlir ringa tangjui ti phurnan zai puya soma tangjui chu zai thiam lo tak ni ma se a thoven deuh be se in a rut na chu a pom sak ve mai a zai thiam lo em awangin ladang asale tur chu Yubing chuan pe hel takin lo khapa tu ma soisel bo kan om lo thu atangin tran ma se tangjui mel chu alung oi lo viau tho Yubing chuan
nang chu soisel bo ini mai thei ti in nuam ti cha lo chuan a thlem le ringot tangjo in zai le adu lai chuan in thiar fi hli matuma ma se tangjui chuan akora put betlat chutia an omdun lai chu jawran chuan lung oi lo takin a lo thlir ve reng bok tangjui te omna thleng chu a thla a an hun man te awanga lom thu shilin tangjui chuan elementary school kan kal lai ang mai kha ani a han ti a yubing middle school mun danga akal chan chu anu le pa te anin chen ani a ringa kaldun chhozel sela chuan chian thatak an ni chu a ringa yubing chuan a in son chan chu in soifia na hun nei man lawa tangjui lu ve le coach chu bia in a mu du thu chu a shila bian cheng le jawran te chuan coffee in dunin an hun man chhodan an soi du na biang chengan tangjui chan chin a zo chuan ama chu a hnol tu zo ka ni awangin jawran chuan makalo ti dewa biang cheng chuan tangjui a laka a in puan na a mu khan a hlim ve hle a mase college akal na tura a rilu zong zong pe ka du awangin a du na chu nola tum thung tangjui a hnol na thu chu a thon tum ma in jeniu lo lan thut awangin a thon pala jeniu chuan tangjui competition na atel na tur en atum thu chu a shila tangjui in hliam ti an shat khan ama wanga ni ti sha in a in thiam lo ve hle bok thil ni na dik tak jawran a shil nu chuan jawran chuan alama chan thu chu a shila a pui ngei tur thuwa in tiamin tangjui hne na ngai dam dil ngei tur chuan a fui ve bok zana chuan manager ma hne na changa phone call dongin special skating team practice na a atel ve thei tur thu chu a ron shila tangjui chante pahni chu an phur viau la in ani ro in ati thei nge yangem a chian lo awangin a phur mel vak lo thung coach chu chuan tribe base sa an kal ve tho tur thu shilin an ti mamuang ber li huang suan chu thlakhat practice an nei nuwa a hne ani chuan an team official member ani thei don thu chu a shil coach chu chuan sneaker thar thatak le speed skating suit le beka pek chu lom takin ala a an team puala training tur ani awanga adon ve tur renga anga ya ni coach chu in locker room alu pui chuan team member ho chuan an lo lom te chiam lo midang ho chuan dan zom lo na an nei chaw wangin coach chu chuan tangjui chu weiwei kuta ada a ani po chu phur viau lo ma se alo nyal bik law